Love the way you are, bung som palina. Ziaktu, Rosy Lalhriatpuii. Ngoi ringin hotel kong kharchu ahunga. Min lutir masaktum ni omdakin ading son sheta. Ingma soy lawin kalut ve may bok. Kanunga chuan aron lut ve a, ti tur may chalawin tuk ve lian le chazet bula chuan kadinga. Kong puya motor akhato ka inpil chu kathlir ringa. Ani chu kanung maya chuan runding ve a. Ingi mo soy ka beseya ka ngay chang ringa. Ingma soy law. Chu ta tranga kalsun may chu katuma ka inher tur che chu aron che thuda. Kanunga trangin ka dulzo na miron ko a. Kundewin ka dara akhaberon hatzui bok. Chet sun po katumbik chuang law. Diktak chuan min kwa na chu ka thalil lutu ka niya. Reivak lawa chuan ka beng bul seta. Imudu to im aron te supa. O, kalau tilet ve maya. Va inthak potla. Di pa chuan min thak nga la. Kay po chuan athu anga inthak ve may chu katuma. Kakal sun tur chu lelok. Di pa in kabana chuan min ron potli a. Kading ve le maya. Akut ding lamin abadro phak lai ipte tang chuan enge mohi run hum chuaka. Iloman. Di pa in ka kut chu aron la a. Athil hum lai chu run da a. Kahan en chu total lose pakhat te tlong chu ni in. Kavamil chuan alo nui suka ka nui ve taringot. Zan in chau chu izu kaphal sakang che. Thu pe thakami run ti le chuan kalau ner na nga. Van thu lau tak ti in kalau phun sak. Ti khan phun be zia su omal som. Aron ti luka. Amil kahan in chuan thin rim mi la pulau. Anuya zadeu zoking ka siya. Ka in phi faya. Ka in khak zo nu chuan badroom atangin ka chuaka. Ani chu ko cha du da taka chu on doi pa hian me lo zu a. Ka thoma shedwal chuan abula chu turin min lo hui vata. Nyan lem lawin abula chuan ka thu thave ngal mai bok. Ilo man chu khongei da. Nui deu chunga ron ti chuan I he lawin. Hey, ti pa in ka badro phak lai ipte tang chuan ka la chuak ve maya. Ka bullo ka do ka na silver match lighter. Horop nal tak sin te a Bernard Z. Ti in sukal. Man tau mel Z chu aron la a. Ati tum chu siya in atotal min pek mol chu ka mekke ziawa. Ka muin ka pet zui nga la. Ani po chuan lighter chu ron tinungin ka lau chan vata. Arim tui ka ti berchi lau ni. Ka hanzu ko hlar chu tui ka ti top. Arin ayin ka lau zu thiam deu nge muni. Ngoi ringin min enti chu ka mitsi rin ka muru ringa. Alam hui thutin. Inge ka vati rual chuan run nai thutin ka muya aron fok hal sata. Chang nau pin ko cha chuan ngoi ringin kan mu a. Khuma in son lam po lang to lau. Asir lam ka hoya. Anin ka hnung lam atangin ka nutin hoi zo na hian min ko a. Kan in nai chet lebuk. Kamumeng kara. Ani po chu alam mo hilbik may lau ti ka siya. Uzaw rem, kaya ka kau deu thut chuan. Ti in trong pe lau lutuk tak may chuan min lau cha nga. Kasam kha ring tui ti ve em. Kan ti le chuan aron nui ngor dat. Tu na chuan ka than na sat em vangin arim tui tur angpon arim tui em to lau may the ni. Rim tui khop may. Ti pa chuan kasam zo na konin aron hin non le khera. Strawberry em ni. Aron ti le a. Kalau nui sup. Deu lau may isilawang thei vang le rim tui deu may niya. Kalau ti vata. Ni tsumuli. Aron ti a. Muhi lang at ti zui sup. Min kwa na chu ati nget sawa at che zui to lau. Kero muhil may thei lawin kalameng kara. Ti har lau tak chungin alam hoi chuan ka in leta. Tui taka muhil lai chu ka en ring. Tu na muthil lai yan amu mga chuan amangay mi che chu amulengim le ti ka ngay twa lai chuan aron che shuta. Kamay miching halvat. Kamuhil lau ti siya niyang. Muhil ro. Ti sup pa chuan a oma min pot naya. Muthil chu katung beta a. Zing dar kwa vela chuan hostel ka thlinga. Van ni thak dewin usaray lau la ho lau. Nizan kamutlim bok nen mutle ngal may chu katuma. Kamuhil chan don siya ti hiyan phone call ka dunga. Kalau silent lau chu ka in chiru ram ram. Pek lau tak chuan ka han minga. Karin lau dewin rim fela lau ni. In kum ngi ivyao chin ma ila. College ka kalvin hui chuan pui mo taka lau chuan phone call yan kan in bikhat thei le. Kalak rual deu tho chuan. Mal uming tuangan sung kwa boy na siam lem ni. Aron ti te ngota. Kamut swak po ka har deu kok ngal. Kasinang tingi a ka tilita.
Kamulai chu ka thau chuak nga la ka siat lawin kan chung kwa thil thlenga omin muni ka ti man to rem fel chuan ka lo zot mai che ni zana juan min lo bia a chung kwa boy nei le lo min lo zot hlola angai to mel lu tuk che a enge imi mal thila boy na dewi nei shim zok nge aron ti le chuan ka lo thoru deuh huai thei engma chu tianga lo thu le Jonathan chu ka fiam mai thu ka shil chuan a oi ve maya kan in be zui luama ticket te chu an lo la fel to a December ni som pathuma aizol ron thleng turin ke ro ka ho thei hun tur chu kala soi thei mai lo uzo re ma chuan min lo bile to mi alawa a na hmun khen tlan le tlan lo chu zo ka chak ve renga ma se vabiak ma sakher kha ka du pik lo ani atuk thleng pon ani chu are zui wang bo ngai to lo sham ka du a ma se mu le ka chak zia chu a she lamani Ziaktu chan chuan Salvation Army Mizo ko shanten Advance Christmas an mangdona chu ta telve tur chuan kan hostel Mizo ho chu min lo soma an biak in chu kan hostel atanga hla te ni wangin Mizo ho chu kalan tum deuh veka kan flora ma ni chaw lo mut kha ka pe bik lo wangin ke po chu pe vak lo chungin ke in siama kan hostel chaw lo po ko shandang atangin an lo in khom be nwala biak in pon lam chin chuan kan khat thaviau kan han in khom chu rin ai da in nom ka vati ta phiana music pon tak tak han play te chu mu nom tham da kani in khom shwai tu changa lalpan mal som ro se aron ti a mi puilamin a men an lo ti chuan ke ni chuan a men chu kan lo pe satlia ve maya ma se an ni ko shan ho chuan an kut jung chal hi chunglama kok chawin a men chu an te bik khera an ti dan she ve ngai lo tan chuan makti thamani an a men le hun chu khideu sung chungin kan lo chang ran zela a hlim om phian an divisional songster in o Bethlehem ti la an ron zai chu kamur sung thei hial thiam tak an ni re tak an in khom lawa zandar sompel sheta chuan kan banga refreshment a so chia ran lo siama chuta do tura kan in line lai hian Asia tin kan in hu ve hlola kan in hu khata phone in kan in bewak ngai lo bok nen soitur kan nga le na samai Christmas chol do na horwal pu ya min som chuan nia kan in shil thadon nia chu ka han ti let ve nge ya kan horwal the chu karing shan lo achan chu practical class kan nei chuan midang chol rwalin kan chol the karing lo ania so chiar chu kan la a kan e na tur do kan pan don lain Asia ti chu aron kalpui te nan lo ko wangin in be thale tur chuan kan in tha a chu ta Asia ti kal nu lok chuan kan room then om chia mi uding te in kan ko shan mi pa ho chen ka ti chu ka nge ni nge chemel thale tlema mi shat ve deuh lo hi chu an be thadu ngai lo reng hei wang hi lom kan ko shana hi chuan khom po kain khom that pe lo a ti nang a chu tia lo ka lo ti let ve vata chu tia run soi chwa chan chu amel dana Asia ti run kalpui te chu muni don ni ka ti a ka va en khera Asia ti run kalpui mi pa ho chu ke ni ai chuan an upave kan ti ka shi thei mai zirlai pon ni mil che to hlum lo uding te chuan nyang chu first sem kan ni lai ka chuan ka in khom ve thina ma se nom ka ti lo mi kha ti bi kan ni sa thin lu tuka ma ni in sit mai ol du top tuna chuan LCF a hlir ka in khom to an ni chu mo an polai thei top hei engma ni lo ma ila an ni chuan min lo ngai lu thiam thei to pa chi bai tu te hi kan tong ve nwal zela ke ni mel thalo le mi sha thlo ve vak lo tan chuan a hlu thei to a ti zui nya ni a Mizo church ko shan tlangwal ho chu adem mel hle mai an vatimak ti bak lo soi ve vak tur ke chuan ka shelo ka in khom ve khan ke po chu tiangin mi in min lo be shan lawa min be kher tu ra po ka lo ring ngai chuang lo ke chu ka in khom ve vak ngai chuang lawa henga tan vak ngai lo ma ila an ti om lo chu ka ti ve reng midang in an lo ti lo pon shrai tu te emo puitling deuh chin chuan mi thar te chu lo ti tlang ni lan tum ve shim tu ra ka ngai usara in nui chungin dingi in kau shan tlangwal ho hi chu an in du ve thei shim alom aron ti a an vai chuan an ni bik lo so kan pastor fa pa u an ju ti ang so chu an fel lu tu ma se an ni la silongan om khat ve a aron ti le a soi lai mek chu Asia ti bulading mi pa tar mit wa so ni mel mu to na ka ning ka sia ka ngai to chianga ka in khom ve tuma u zo re mani na ka mu dun khani in ka sia ma se ani kha chu bakti sa ein khom ve khan ka she si a ka she thiam chia lo u sarain a bai thak kan ko shana lo in khom ve to mai ro hei tuangi po hian no ma ti te mai nia
An chi bay ve saw mang te ro tuang aron ti chuan kalau thop chiang khop mai kan holamin kan hostel chen don trepin ka ke ka chui lek thu ta ka ke chu engtin ma omlem lawa ka phe khok bun lai ka high heels nei chun ba kalero achat mok thung ka van ui tak hei ba khi Sunday phe khok bun tur ka nei lo shim shim asin le hostel chen huwa usara in glu chuan min han char sak ve no ma se bun ta ka ni to lawang ti ka sia Christmas an hai to thobok nen le hwal lok nei tumin mudu na chuan internet site chang changa chuan te enkwal mai maya site pakhat ka lu na hian lubatan gut chuak high heel sen duk nat lu tuki ka hmufu a mu rwal thil dang en san phal to lo tur khopa mit la chi hi ni ma se aman za chu ka kum chan ve hostel man zong zong ne nen hen velin karing a ai pon atam mai thei ti vel ani dam chunga ka le ve phak lo tura ka ruat mak aman zat nin lam chuan ka screen sata chu WhatsApp status a fiam thu ti takhian ka ta han ni mai se ti hi caption a ka ziaka chu ka mang mai maya ka apfel deuh cha chu ka rin lo lu tukin u zo re man lo view nga la ni chu amin ka mural chuan min ti phuzok nge nge a number ka save nuwa ka status a view voi khatna ni hi alang ba ka status ka nei khat ve shim shim boka ma se ingwang nge po ka shelo fiam thu mai in sui ma ila thil man tau le thil du lu tuk anga min lo nga yang ti ka lau ru dewa ka delete le ngal vata ka status a hmu chuan min lo biak ve ka ring ru dewania min lo la be hau chuang lo poi ti su mal som tluang he ba hi imamo bik reng hle nim ti in keima le keima chu ka in shila a thok mo khop mai class kan tan le to a December ni sompanga thleng kan kal do na practical class chu nei lo ila chuan a ai ma pon ka ho ve the reng ma se class top ni chi a kan nei kher box si a sha ti nen pon kan horal thei lawang an ni la ni som pani thleng chaw kan kal do na unun pui mai ba ka kan hostel Mizo ho chu ni sompanga ma deuh ve ka ho tu ran ni hostel an namdang ho chaw ne na chu ka she ru hle a ma se usarain ka hak don che nia dino te pon ni sompanga thleng tho lom class an nei arwalin kan ho hlum don nia min ti ta ka chuan thoveng khat chuan ka thoveng ru hwai dino hi usarai hian kala chang lo ti ma se ni angreng deuh tho hian an chuan ka sia Silong Tourism Department chuan Cherry Blossom Festival an hmang me ka ato beran mandon zan hian tlaya college ka chanten kal ve turin min run soma mani rose and chocolate day kan manatang khan mit si hian kan college mi tho an ma ni nama mi bial pa deuh reuh hi neya balai le kisana la an lalwang liam dun em boka chu tianga ka chante akup te tian farlaya lo malbi kha ka pe thot lova kalau kal lo mayang tia ka han hyal hum chuan an lung ni lo na sa mi pa kalpui tur ka nei lo wanga kal du lo ka ni ti an shet ka lau ve tho box si a alena le be khau te hi kalven tu mangem le ka ti a be khau chu ka han zo ta ani mar hawin advance Christmas an hmang ve don hi lo ni chu ta chuan alena po alo kal ve jok do na unun pui chu tiang ve la kal pe don lo bura usarai la an department an dine out don box si kalpui tur chu ka mamo tak zet karil ru a mi pakhat aron langa she deuh chungin a number chu WhatsApp a ka va met chuaka text ka thut don chuan ka in ngai to na saviawani ka bial pa ni lawa ka chiana ni lawa ka chung te ni buk hek lo kan pani a kan in lai chin na chu ka u chan pa ni na kha ni maya chu po sex kan manatangin ka u chan pa ni na po to lo hialang kan pani a kan in lai chin na chu sex partner kan ni ti zong hi ani maye tu na phe chuan min mo to lo mel ro puya biak po min lo bele to ngai lo chu ti chunga va som ka tum chu ka in sikrovia wani ma se ingi poi ka in chir lo jok nan atop nan tal po voi khatal in hu ila ti chuan ka in ngai to dikta chuan festival kalpui som ka tum chu ka chuan lam pakhat ve mai chawani ama chu mu ka cha ka ngai deuh booking ka sia atopa uzorem ibayem ka va ti deuh thora ka thon zorwal chuan ka lungphu chu arang ringot le ngal atlang renga ma se asin har ngei mai ka delete le doni muni ka ti rum to ti hian a mu ve shama inge moti tak hian ka lo hlau thong ru sau asin hu po chuan min reply mai lawa reply ta ka min ngai le to lo nyang ti in ka in ngai to a ka hnual ru ngal hle ma se anuwa ama chuan min run call ta zo ka ni chu vatex na satu zo ka chang ma ila
phone in biak zui kher chu ka du lo ka sin mu li she ru tak chung chuan oh hello ti in ka han changa abul vela chuan midang an omani mai the a ri deuh noi noi ya ani chuan uthum deuh hian soila aron ti supa i buayami ka han ti le te te phoda oh ma se apoi lo soiro aron ti le supa a o chu han nem te cham lo ma se sha chi lu tu ke ro ni lem lo eng lo cherry blossom festival a ilo kal ve cha kim ti in ka han zot te thora aron tong mai lo wang chuan ka soi ja chu i man chuan lo kal ve la ron ti ka tuma ka ti le a ka soi zong chuan ka zak lu tuk chu ka in sikru na sa hle ni min chang le do don lo mo ka ti nu a ka hun nei dan ka lo en don nya ti chau chuan min changa min chan na chuan min ti nual ang reng zoi te in ole ka ti a aron tong le ma chuan phone chu ka da nga la aron kal ka ring lo shim shim ka mu ta ti off zo ve ka chan ten dai da ruk vela min lo khol le po chuan kal lo tu min chhuan lam ka lo siama an lung ni lo hle poi po ka ti shan lo ba ka an bula vathar will be kha ka pe hlon lo ani chu e kham chuan man za na ka movie en zo lo kha phul vak lo ma ila le khazir mu ta ka om lo bok nin en mai mai ka tuma mutna ka siam re ma abula changin ka en nun le a ka en top na lai vel ka en thleng don chep ti hian phone call la run lu ta chu chu tu dang ni lawin ama bok ani mak ti ang reng tak chuan ka han chang vata kalak roi deuh tho chuan ikal to em aron ti ngal sup khoya festival a mo o kal le lo mai tia ka chan chuan tingi aron ti let supa kalpui tur ka nei si lawa ti in dik takin ka changa are le wangwanga anu a lo in siam ro aron ti te da ya mo kalau ti deuh ha a lo in siam ro karon kal ti in phone chu ada zui nga la kalom le tuk chu kamar phu te chu boy vek hialin ka sia ka movie en lai po en zo le ta chwang lawin ka thau nga la kan flora jazer hi asa that vak lo wangin bucket nen tuilum la turin floor noi bathroom a ka chuka in noi jazer chu tui chhuak te boxi a nga deuh thok tlok he nga ya tui ka do lai chuan unun pui hi bathroom a mai phi turin run lu ta engi ka ti don ti min lo zo chuan thatakin ka lo shil ve maya i lo kal ve pm tia ka han zo zui chuan rin ang nge in min changa kanui ta ringot ma se a mai phi zo chuan a hoi kwa la tu tu nge ti en ni tak hian a hoi kwa le te te a engi mo thuruk deuh min shil tu me mani ka ti man ti in zoi te hian manjan khan iriak chhuak kem ni a mi run ti tamai phok lek lekin ka ena nui lui chungin o ka chanu ka ria puya tingi a tia phadeu sa ti ti a khan zo le chuan ka zot mai mai che mole ma se film khur ro o mizo ho hi chu kan in shekwal thum veka kan ni na lo thleng thenga mi soi hi an ching hlom bok si aron ti le maya a soi dan hanga chuan ka ria chwa chan dik tak chu a shemuni le ka ti rum ruma ma se eng ma soi zui to bik lo ngai thazan lo ma ila ka ngai poi mo em chwang lo ba ka mizo mil sha chu tiang min lo mu a min lo soi du tur chu ka nei em ka shelawa tin unun pui pon min du saka wangin min shil ve satya pon ni thei tho bo avot to bok nen lu sulawin ke in bola ka in siam zui nga la ka chan ten hena ka kal ve le don si ti chu han shil ka tum deuh nangin ka thut le ba ka an nin uzo re man hu chu ka du lem lo bok aron then huna engma soilawa kan hostela ron tlang pal mai ka hlo wangin uzo re ma chu ka wa khola ani chuan ron lawata a then chin ka zo chuan silung kho chung ron lu tan che ti thu so ya words lek bula min lo ngak mai tu ra ka ti chuan karon lamang che aron ti chang ru ta lo nial chu du viau ma ila aron tong bung le muk to sia lo nial chu ka ngam to che lo ani chuan kan hostel chakpe nga khan ka lo nga tur thu ka shil chuan min nial du pik lo niang a lo o ve maya aron thleng tlai to lowang ti ka shat wangin ka sling bag chu la in ka chuak nga la zan in chu chwa dil kher po ngai loin sar kong khar rapon zandar son pakhat thleng chu min she thiam tlang veka hosteler dam jok chu an chuak deuh vek to jok kong pe nga chuan ka dinga uzo re mangha pa in ka chanti house status ka in kwal mai maya no man ti hem mel khop mai mun thuma festival chu an manga Jawaharlal Nehru Stadium golf link le words le ka ten mang dona ka chante chu a man na pui ber JNU Stadium polo ground na an kalani
Chulai chu alabok nen words lek vela ke ni chu kal dai la tia kalau in ro man ruk ve mek lai chuan uzo rema chu ron thlenga kan in mukha deuh bok nen kan in hule chu kal lai lek lek ma se in ti kon fi tak chuan kalau nui sanga toi te chuan min lo nui let ve na in a mil chu dik chia lowin ka sia a chau wang po ni mai the akar ka lu nu chuan sui ma sak ber tur she lo chuan i boy sia ka han tinguta ani chuan khonge kan kalang ti in min ron zot let te da ya ke chuan kalau ro man dan deu a nai ber words le ka kal chu kalau sui vata i du thawem tia ma ngai chang ra na ka han zo chuan nang ma lom min som tu i du na kha ni mai lom a ron ti deu pu ka min chan dan ki chu angi che pani ma se eng ma ka sui lo ngoi rengin motor chu tinunga aruk dewin ka va mel soka malam hi amil ngara amut chu a thate chiam lo ni hi kan in mo nu nong bera kan in kha dan nen kha chuan in ang to lo ta ka ni tuna ka lo som kher kher chu ka in chir ti ti nangin a mel ka mu theya abula ka om the ringot po chu khalom tel thau bok words le kan thlen chuan ka ra tang chuan ka chuk thlawata counter chuan ticket chu pahnih dan ka valeya ka somani si a house aviau ma se tuna tak chuan a poisa sentil ka du mi alo kara da thatnu chuan ka lampanin ron kal pheya aron kalpa chuan a jacket dum hak sweat lek lek chu a ma ji paru ron jip pa a asangin a taksain phut moi tok bok si a ami zia chu engpo ni se a mel le piana kher kher hi chuan soisel na tur zong chiam po ni la ka mu chia po ka ring lo kabul ron thlen ral chuan lutila ti in kalau nui sanga ticket pakhat chu kalau pe ngal bok ka ticket le chu alung oi le che lowin ka sia ma se eng ma soi bik lo aron la ve maya ka kal na sa a ka hnunga chuan min ron zui ve zela words lek chung chu an lo chei vul khop mai lai zong kung te chu light ball nal tak takin an lo cheya a eng moi hlom ro pui lek chung hun nun lai tur bera station siam chopa chuan silong local zai thiam pa ngai ve tak tur ani mel chumi zai ngai kha chuan chulai mun chu a kal mi pui tam jok chu an lo ding khom chupa a pia lama phul chunga la nu la le tlangwal te chu in ko in an lo chu fara tlema thim deuh la ya chuan lo in fop tok lan bang lo e tur le in turan zor na man ka mu che chuan ka hnunga min lo zui tu chu aron kal hun ka ngai twa le tin thil ala e lo mai the ni ka ril cham le cham lo min zot sia tu ni a zan in chu a zot tu than ve ka du uzorem irila chamim ti in ka ba hoile thuta ka ba bete thut chu a ham hai ve de tin ka sia ai ti chau chuan min lo changa ka ril cham le cham lo min zot let ve tur ka ngai chu a za thak zo ma se inga ma ngai lowin local ru atam lo pon vai mim ro so e mai mayang ti in abana va chel mai ka tum chuan a kut chu ti pal ni om tak hian ala sanga ni chu ka zaklu tuk chu ka kut chu ka la le drang nge mai ama po en to lem lowin vai mim ro anzor ne lama chuan ka kal san zui hlok hloka min lo zui em ti po ka ngai twa to lo tingi hetia min ngai the lo ni om taka don chuan heta ron kal kher ka za rup em rolin ka ngei tel bok vai mim ro chu azwar tu ne na exam man nge ti ka zo lai thakhian ka minga min ko ri ka sia a ka han hoi phei chu ka be sei lo lu tukin rudo le thiador te ka va mu an hnung maya chuan tan college ka mu ve fo chin uram sanga the hawan lo tel ve bok uzo de marun ka lem ti entumin hnung lam chu ka han hoi le ngala van nei thak tak chuan ka mu lo mun danga kal son ni karing ka lo thoru deu huaya in local ve lo ti in ka lo nui sang hloma polo ground na kan han kal ma sa a mi an tam lu tuka heta kan local dai ti in thiador chuan min lo chang thoya rudon tu te nen ngin lo kala tia min ron zo chui chuan ka chan te nen so dan oma ti in mi pui om khom tam na chu ka han kok ve ringota uzo re manen min han hodun se eng tin mien ngayang ka shi thiam lo ka chan te nen kan kal thu ka soi chu an oi ve mai anyang revak lo kan in biak nu chuan min kal sana heta po re lo te om zoka golf link lambo rak li thlai tuma kal le mai tu man ni ome anti dan chu an right kwal vel mai mai do na ni mil vai mim ro chu pahnih kaleya ka han hoi kwal ngela uzo re ma chu kam hota mai lo khoya nge mo om le te pa chuan kan ron lu na lama bok chuan ka kal pheya kal pa chuan ka hoi kwal pa zel bok awang hle mai min kal san de moni ka ti rum ruma ma se chu tiang em tura chuan ka ngai phal bik lo khol mai ka tuma
Be ka changa ka phone lak chwa tuma ka kun lai tak chuan ka bul mai tanin min zong em arun ti thum supa ka hoi chuak rang hle aku ta coffee ni om tak khu vat vat mai pani keng chung chuan alo dinga ke chuan o ti in ka lo chang ve mai à ho ti in aku ding lama aken jok chu min te a engma soi bai lawin ka kut le lam chuan ka lo ban ve le mai bok athil min pek chu white malt dream manam ram rama coffee a athum lam ka du te she ve to ni mai the kha he hi e ve ro ti pa in vai mim ro pakhat jok le khawara tom chu ka pe ve a arun nel kha zoka nangman e ro arun ti le mai du mel ka ti ril ruk lai chuan min lak sak ve shama ka lo nui rusak ka thil le voi khatna na e ve tur chu engi moti tak hian nuam ka ti ni ka din na bullo ka thir siam thut na chu dai na tla khu du bangin vai mim tom na le kha chuan ka shu thuak thuaka ta hian thu ang ti pa chuan ka thunga la ani chu run thut po tum chuang lo ni mel tiang mi ti har lu tuk mai han ni mai chu anu le pan khongai thlak jok mu tang ka malam lui chu thirin ka thut na bullo ka chuan adinga a coffee ken lai chu a in zeu zewa ka vai mim pek chu a e ve pon ka shelo ke in tui ka ti ma nak lai ya mim ban alo ni a hangin alat thlum tha em zui re lo te a ke e zo der ka bullo ka dasbin a chuan ka e na kom chu ka pai lu ta white malt chu kala nei thung atui lu tuk chu voi khata in popo patan chuan a ui om ema klem te te in ka ina ka bullo ka dingin a vai mim ken chu ala e lo ti ka ngu chuan vai mim kha i e don lo mi ka vatingota ani chu alo hoile thwaya engma soilo hian min pe ringota ka ham hai letling ma se poi lowe e du lo na na chu ti in ka lo lak sak vata a coffee no ro chu ka buladas bina chuan arun vum lu ta angai te bok chuan a in hera a jacket le lam ip te chu zenin malam lui bok chu thira vai mim ka e zo le nu po chuan arun tong e lo kanin to lu tuk chuan tho chuakin abula ama nga chon zong deuh chuan ka vadinga ti tur om lo e khodai du em ti in ka han zo thora ani chuan ka zo na po chang lo chuan ka rin lo tak hian lunga chuan khaila du em arun ti te da ya tuna chuan zan ani wange a vo lu tuk wang po ka shelo lunga mi chuang pon lawa ba ka heta long te le hlui deuh anga so chuan ka chuang jing lu tuk brahma puja aka chuan chak na long te kha chu lian pui khania o ma se a vot veo mai thea chuan ka soi zo man lo kalam chu ron hoi thutin i du nge du lo aron te chun buk nia ka wange chiang tak a mel chale pa ta ka son voi khatna na chu ka beng pop cha ka ni ka in sum thei do bik lo nga tingi tianga imu ta dik lo chuan i ron kal khera ka lo ti faka ka mel zui ve kor bo trong su mi ron ti ni chu ka thin rim lu tuk chu ka po ke lo chawani ka tia ka tong zo mai tur chu kan din na lama theodor le rudo te wan ron kal chu ka hmuta thuta engma ka ngai to man lo abana chuan ka chela kalang ti pa chuan po mai ka tuma ani la lo tang tung hian ingi a arun ti hmuta chumi rwal deuh tho chuan mali ti le he mam ti chu arun rizui zat theodor chu kalam panin ron kal ta mai uzo re maka von na chu ka tha vat nga la ama hlat zong chuan ka ding sun deuh shat bo eng te kin ngi lo kala ti pa chuan kan bul mai ron dinga rudo le chan te dang chuan an run zui lo hlo kaya ti chau chuan aka zan chu a han chang peka nimo poimo ami tia run zo le chuan o ti ba ki na chang le lo theodor an zo na mit menga ke ma min run mel rwal chuan kan lo in hu fu a ka lo ti vata uzo rama chuan min run mel run ti ka mit sir hian hu phavek alam chu ka hoi du lo shim thung theodor chu anui suka a she thiam ruak ti hi soilo ma se ka shiani golf link la maru do te nen kan phedo na in local ve du em nui deuh chung hian run ti le a uzo rama na chang do ni mokatia a chang ta mai si lawa ki chu ka local lo mayang ho kan lo tung to a ka lo ti thwa ya theodor chu anui le suk ni chu local ve ula nuamin ti don sin le mam area ka ngem ti in aka zan chu azo zuya uzo rama chuan ka shelo le mai thei ti cha chuan na changa arun kal tera tang khan ria tu min arun kal lo shim ka sia rudo den po nan nga tho soya ani chu restaurant a alu khuma thei hilwa nga lo le thi lo ni akal tur chuan nui vur pa in ani o mali thadeu khan arun ti khera kangi zia chu a
Theodora kal sun hu chuan ka bula ding chu ngam le ngam lo hian ka mel chawa. I kan ho mai don mi zoi tia ka han ti chuan ka be sei lo lutukin nang hian min Ziakpui lo amal som arun ti vot raya. Enga ka lo ti deuh vak eng wang te lulin nge mo ani hi ka Ziakpui yang ka Ziakpui phak po vani hot lo chuan ama zokin min Ziakpui ka lo wang ania khatia ka ti kan in zum na chu soi za thak tak ani kan in zum dan mi dang in an shat ve chu ke ai na du lo fe zokin karing a chan chu na za tak thok ani a mi pa ngai aya chunga leng ani bok teu lo mai ti nge ka Ziakpui yang che nangma ka ti lai chuan min lo pachatin thengil ro arun ti chung mu ka ma se a soi ang chuan ka thengil mai mai don teu lo ani pona thengil lawang ka ti tak tak eng wang ma in ka Ziakpui lo che kan dan hi mi dang shati du ka rin lo wang ania khatia ka ti rual chuan engi kan dan chu arun ti le nguta ka lo thoru hak i she ve reng lom nuam ti vak lo chuan ka han ti a engi han sui la arun la ti sham nia chu ti mo ni ang ka ti a sex partner ka ti le chia chu min run nai ro ka ban tun tu na chuan na ta ka run mirin eng moi sui kha arun ti nguta min mer na lutuk chu ka chen deuh sok thei ma se in ti hwai lui tak hian engi ka suya adik reng lom sex partner kan ni lo chuan engi kan ni a ka ti vin klara an bul na ya chuan mi dang an lo ve nuai ti po kan ngai to lo ani ber eng ma sui lo chuan min mel khuya min mer na zwal sau ka ban chu a met sum mai don hian ka she to ka twar thei to lo ana ka ti vaka ka soi zo rual chuan min kha no ka kan bula thut na chuan ka thu tha nok bok ka ban le lam chu an na lu tuka vun ka tumpo chu ka ko thi ka ti che tha thei lo ka kut chu hlau wang ni mi lo hian a khur vek he tianga ti hi ka phu reng em ti in ka in ngai tua nia ka phu ni ka ring ke ma zo kin chet ka lama sa a apan ma sa tu zo ka ni tu na po hian ke ma ka wani bok en kim hi ka thiam lo vek ani ama dem tu ro om lo ka tong lawa thom ka chwa e lo wang chuan ani mai thei arun kun na ya i tha im ti pa chuan ka dara run khoya akut chu na ta ka pai thak sak ka du a ma se chu po chu ka ti tha thei lo min vun na chu ka du lo ti nan tle min ka dar chu ka her dewa ani po chuan she thia min thla wat ka ti pal arun ti thum su pa cha ka ma se ka thap lowang ka taksa chia du amin ngai hlumya lo tu laka hian ka mit tui sen ka du lawani mong chang in alam ka hoya amita chuan in thiam lo na ni om tak chu ka hmu theya a in thiam lo tak tak ve ni po ka ring zoi te a ke po ka ti pal ka ti chuan angai na shet lo mil tak chuan min ina run kal tura ka som che wangin ka ti zum le chuan soi mai tura she lawani mel ka tho ha ka ti to bang u zo rem ka han te zui le sapa mo arun ti supa kan dan hi enge kan ni ka shilawa ma se ti to vekang dik tak chuan mo ka du lu tuk che a ka ti lo tur thleng in ka ti pha a ka thiam lo vekani he tiang anun hi ka du dan ani bik lawania chu wang chuan ti to bang o ma ti pa min run khoi tum lai chuan ka lo sun wata ma te ani lo mal so Mizo ka lom mal som tuangi ti in toi te hian ka nui lui saka ngoi reng hian min ena soi mai tura she hlul lawani ka ring isha em pani khan hi shil che ka du lu tuka tuna hian ka soi thengem ka ti le chuan min chang lawin min mel renga min chan chu ka be si chuang lo I mo nang chau hi tu emo chani ni lawa tu te pon tu emo chu kan chan vek ke pon kum riat kan in ka pa ka chan ve to thawasin tu emo chan chu shing nun kal phung ve reng ani kan mangai te hi kan chan lo chuan engting nge kan ta nan hlu zia kan sha theyang chu wang chuan nang po I sha deng na khan nat nan mang lawin sha deng na nen khan malam pan to zok ro mu manglama ama mu the in be se wangotin me chedang ibula umtir to su I du tak tak te chau pui to la mangai ni nun le chu apoina lo ti she thar nge yang chu I chan tak po khan she thiamanga alo hlim em po in ka ring ani ka soi chung zong chuan angoi renga engma soi ve lo engtin nge ka thil soi kha alo dun sunang ti she chia lo ma ila ka soi chuak thei chu ka lo mani ho to ila ti pa in tho mai chu ka tuma ka thau tur chia chu arun che thuta
Nget tak khian min run kwa ka sama chuan a hmai run phum vanga ka ti bal mel som ti in ka beng bul se ta chuan a run phun supa min kwa dan ngai om chung chuan ka sialom ka lo ti let ve se pa kan hostel bu thengin min kha a kan tlan chung zongin kan tong ei lo ma se kan bo rok chu mak tak khian a zang khai ru phian to hian ka sia motor tanga ka chuk don chuan iban khalana im aron ti supa kamil thuaya alana deuh thona ngin in thiam lo dewa ka du lawa ai na lawe enga mangai su ka chalom he dai ria ka ngim ti in zang khai tak chuan ka han zot le ta ai ka hong halang aron ti supa avot ngotang tlong dewi nikal donia mang chale ti in ka nui saka nang po le ti pa in toy te hian min run nui ve a chuta nui mel chu atop nan ka ta na nui ani karil ru chu na lo se ka du lu tuka ma se she ka ti ni usarai chu alola holawani mel ka khuma chuan thak po in thak lowin ka mu thlopa in chung chu ka clear wanga ka ngai tu ngai me lo ka ngai tu na run langa ka pa kha ka pa min fangai em tu a phang nei chun ke theidom tak me min dom chin tu khan mo sit taka kanung hi min han mo se aril runat dan tur chu thinon theini se voi tam taka thinon on the hi lang kamulai chu ka thau thu ta tung trai tum chuan ka kut malama ka suya ka han mai mi ching wanga cham tur pakhat ma ka shelo pathian ni na chuan engma dila soingam ve tur po ka nilawin ka in sheber kanu biak tu min a number chu ka met chuak zeta ma se ta pal mai ka lo wangin ka thul le a jo number chu ka han ne chuak le a ka ngai to vak chuan ka khol le lo mai ang ti ka hlawa ka han khola aring rei phian atop do na chuan min run chang ve sha ma se ama ni lowin a roommate namdang alo ni jo lo em ni tia ka zo chuan ground na an in kela a phone kal san thu ron soya arun let le huna khonga in ka lo khol thu chu min lo shil sak the mai mem ka ti chuan okay sia ti mi arun ti chuan what ka lo ti ha a ka soi zia chu Jonathan a girlfriend sia ti arun ti chuan a sia ti min chu lam thiam lowin sia ti in alo she ve ni mel ai ke chu a chan nu zo kanya furi ha arun ti ve thung a ka soi zia chu furi ti la a shema yang ka ti chuan oh I see ti na run nui khu ka jo roommate nen kan in biak na toy te khan ka chung ril ha lu tuk chu tle mi na ti nuam sot thei data ko un chopa WhatsApp a chuan ka lut zuya chat chung bera Theodora message lo kal chu ka han honga vo in hi sai thi chamania o ti le apa sal hwal nen in zui boxia a tha chuan in hostel thinga lo zui lo che ka be sei ti hi emoji nui ke twai ne na run thon ani chu oi ava han ti o manglo tak oi kalte ti chau chu ka va thona a online lai takan yang rangze thian run reply ya in ho to mi o ka zen trong mo de ubala len chu ngi an kan leng hlei nem kan in fu kala lom kala ti ve tang ha coincidence makta kani arun ti le chuan ka vanui ringot min run reply to big lo John min run call ka chang deuh renga usarai run ho nu fe po chuan min lo call bek lawa a roommate khana shil the ngila ni ngem le ka tia chu ka ring cha si lo ka in chat ma in ka lo mu hi la ka phone ri chuan min ti har zo ka kan tuk ver parda ni na run ka da na tang chuan khwa eng to ti ka she thei mai pe lo takin ka phone en chuan ka han minga jo chu alo ni nge ya hello tia ka chan wal chuan kha MCS panin khan hotel line rak dun ti ro arun ti ni chu ka har kok ngal